pathian thuthiang lim ilongai tha ang u Isaya bung somruk panga chang somni pakhat le somni pahni na thil siam thar tin inte an sa anga chunga chuan an om reng bokang grep huante an siamanga ara an ei bokang midang omna turin in an sato lowanga midang eya grep huan an siam to lowang thing dam chung ni te ang hian kami te dam chung ni te chu a om don sia kami than te chu rei tak an tho chua chunga chuan an lom don ani lalpana thuthiang lim malmin som sakro se amen in ro pui tak kan lua tur lei thara po atira adamale evite tilim tu na angkha tlan sa te po in an thok ve don ani eden nun huan le lo en kol na angkha nun pui le ani ang in ro pui tak chunga chuan rang kachak chhuar a oma tlan sa te chuan mithiang hnim te chuan pona huana na an tho don chuan an lal lukhum te chu rang kachak chhuara chuan an da thina nang le ke po hian leithar kan thlen huna chuan kan lal lukhum te chu rang kachaka siam chhuara chuan kan la da ve don ani avan ro pui don tak em in do top nu a kan ta na buat sai in ro pui kan lo huna chuan o mai tur kan ni lawa engma thok lawa faisa ringot tura hian kan in ngai tur ani lo grep huante kan siamanga ara te po kan eyang in te po kan sa anga chung kan in saka te po chuan kan om rengang ati ani Isaya zia ka hian tin zirtir na diklo tak mai le ngai dan diklo tak mai ka ngai mo ve em thin chu hei hi ani a van ram kan thlen huna chuan engma tho angai to lowanga na reng kan thok lowanga a faisa ringotin kan omanga thisen hlu ti in bang lovin kan zai to ringot mai don ani ti zirtir na le ngai dan hi a om thina Isaya ziak bung somruk panga chang somni pakhat le chang somni pahni na hi u nau du tak te u ngun takin tong trai na nen lo zirin lo chiar non ve thin te u he ngai dan dik lo tak mai van rama chuan engma tho angai lo na reng kan thok to don lo thisen hlu ti in bang lowin kan zai anga ti hi a phet thlachiang khop mai kan pian pui fin na hele kan nei te hi then khatte chu mi fing tak an oma then khatte chu fing vak lo te po tam tak kan om thei ani hele ya hian ama ero chu he leithar kan thlen huna chuan he khovela kan pian pui fin na te hi siam that sak vek kan ni le dona awahan ro pui tak em awanga hlel om tak em chu hun chu tin chu huna chuan thil thar zir tur a om zel dona kan zir zel dona ni thu tak hriat thiam tur te tam tak a oma rilru tharau le taksa man na tur mabak thar te po a om zel don ani thil thar tam tak kan hria anga kan hrebel zelanga kan hriat tama wangin kan rilru te hi a chau pha don chuang lo awan ro pui tak em tin wana chuan biak in shan hi a om lo he khovela chuan biak in kuta sak kan neya wana kan biak in tur chu pathian engkim ti theya lal berle beram no hi kan biak in tur chu anni awaro pui tak em tin pathian mi te chuan an du huna pathian hi an kom thei to don ani pathian kom chu an phal sak to dona awan ro pui don tak em chu huna chuan pathian kan han ko manga nang le ke po hian pathian kan ko manga chu ta chuan enge kan soyang he khovela shom kan torna te kan lungai na te thi na kan tuar te nat na shom tak kan torna kan rum na te hi chuan soi po a hlo in ka ring lawani a mangai na ro pui tak mai le ril tak le thuk tak hi
กันสวยบ้างดอนเหล่านี่อินกังายนี่ตันนัทุปุยฮีปัทยานี่นะมินตันนเราปุยตักอัฟปาลลีสัวคริสตามังะมินตันนะทุปุยฮีวานะวานติรโกเตปอฮิอันซิรฮีอันเราจากเอ็มเรานี่จูตันซาเตนจูตันนเราปุยตักไม่จูอันซิรังะจัตัวนะอันฟินนั่นแหละอันลมนะเบรอันนี้โดนนี่ทิลเสียมซงอ่ะเตจวนทุเซียกปักขัดมูตูร์อาอมเวกโดนะทิลมักตักกันมูโดนนี่จูมุนาจวนจูเฮฮิอันนี้อามาปัทยานเงยินอาทิลเสียมซงอ่ะจวนเลียนตักเละลังซาร์ตักินอามามิงอาเซียกังลัลปาจูอวหันเราปุยจูรามาจวนเลยมิชิงเตงไงตัวภาคเหล่าละมอยเละริมอยจูอาอมาริมอยจูสอยเซลบูนัลลุตุกอันิดอนวันติรโกเต้นรังกระจักจิงจังจูมูมัลในตะกินันเประอาช่วยตินไม่เตจูริชันเสียมชวกไทตูร์ขบินอันเปิดเทียมเวกอันนี้เหมุนกันเห็นหุนาเฮียนนังเละเกยปอเฮียนินวานะวานติรโกเตรวัลจวนวานจิงจังเตปอกันละเปิดเวอังอาวหันนวมโดนตักลัลปาตลันซาเตอินโตคอมหุนะอันละสักตูร์จูอาวมอยโดนวานซงคีริมอยทุกตักเละเบรามนาวฟักนะลาอินอักฮัตาเราปุยนรมาจวนจัตัวนะฉันดำอันนี้ลัลปาดำเจนเซตดำนาตูร์กันจันตูร์ฮีอาวหันเราปุยตักกันลอมมันตูร์จูลัลปาดำเจนเตฮีกันดำดอนนี่จูวานกันเข็นหุนะจวนอาวหันเราปุยดอนตักตินวานรำสิกุลาฮิอานินอตีร์เบระเอเดนสิกุลเละเลยทาร์สิกุลินการะฮิอันโคเวลจันจินซงมิชิงโบเชียดนั่นเละตอร์นั่นเตอินลันนั่นเทียงนิมเตทีนั่นเละสวนละกะเนนั่นเตอันอมเฟกันนี่เชียเละทัชยัดนั่นทิ้งปออินเคลมน่ะตู้มาอช่วยหลุดโตเราอังเคลมตู้อันอมโตโดนละวะสวลเทนะอมเฮกเราทิลทะเราเฟียนะอันตัวชวกเวกตัวสวลทิลติเทนะลุไมตูร์ตู้มาอันอมโตเราปัทยันมาดิ้งเละเทตูรินมิชิงเตจูดินทาร์เละอันนี้ปัทยันมีเจดิกตักซิรตีร์เละอันนี้อังกันดำชูงกันทิลติเตฮีจัตวานุนนาตานะอินบวชใส่นะอันนี้กันทุซิรเตฮีเฮเลยมิชิงนุนะเฮียนอตอบไม่โดนเราจัตวานเพ่งอินักลเซลงะทังเซลบกังซิรโซอมโดนเราจูวางินวานกันเข็นหุ่นจวนปัทยันมังไงนะเราปุยเสียเลอามีเจถูกตักมังไงนะถูกตักฮีกันซิรเรงงะกันซิรชวกเซงโดนบกลวะฟินนะตั้มตักลัลปันมินเปดอนบกะจูมุนเข่งไทตูร์จวนตูนหุนาเฮียนไทโตปินลัลปาทาราวเทียงนิมอาชูนคากันอมไทนตูรินเละจูเลยทารกันเข็นเง่ไทนตูร์จวนไทโตบชวอินจงใจนันเนนอินบวชใส่เศร้าสว่างอูตีฮีกรอนสอยไทตอกนีเซลัลปันอทูกรอนสอยตากเตไงทะตูเตซงตานมัลมินสอมสักเทวรอเซอาเมน